February ni 13 a ni a, tunah hian Champhai lam pana thlawh chhuah kan tum a, Buannel kal te rilruhna ah kan nei a, Pathianin rem a tih chuan Buannel kal ngei kan tum a ni. Buannel kal ka tumna chhan leh ka rilrua rei taka lo awm thawhna chhan hi 2020 khan Delhi ah ka awm a, tu tih ka hriat ngai loh ten mak tak tak maiin ka phone number an lo nei a, Min rawn phone nawlh nawlh mai a, zing dar thumah te zing dar lia te then chuan min rawn phone a, Pu Jimmy, Buannel hi i kal ngei ngei a ngai ni, an rawn ti a. Tichuan, an ni te vang pawh chuan tumna te nasa takin ka rilruah a intuah a, tiang chuan tun tumah hian Buannel lam pan rilruin helicopter in Mualpui atang hian Champhai kan pan dawn a, nimahsela fuel lak a ngaih avangin Lengpui Airport ah kan tum thla dawn a, Lengpui Airport atang hian Champhai Zotlang chu kan pan dawn a ni. A minute zat erawh kan kal zat tur erawh tah chuan ka lo chiang tawh lo va, Mualpui atang hian minute 15 inthleng ang tih kha min hrilh dan a ni tih kha kan sawi lang luh duh lawk a ni e. Tichuan helicopter chuan kan thlawk chhuak ta a, Mualpui atangin tunah hian Aizawl khawpuiah kan thlawk mek a, Aizawl khawpui kan han thlawh pelh chiah hian Lengpui lam kha airport kha pan turin kan thlawk thla ta zel a, tichuan Lengpuiah khan fuel kan la dawn a ni tih kha pilot ten min hrilh a, engchen nge min dinpui dawn a tih kha keini chuan kan hre lo va, tiang chuan Champhai lam pan turin kan pal kan kal mek a ni, in lo thlir zel dawn nia bul tanga tawp thlengin. Tunah hian Lengpui kan tum dawn tawh a, thlawhna accident Burma atanga lo kal kha hei tunah kan hmaah hian accident kha a lo la awm reng a, a hmu duh tan hei kan rawn focus lawk a ni. Mahni lawka Myanmar mite hruai tur phur tur a lo kal a kha tian a accident a, tiang hian a lo la awm reng a ni Lengpui airport ah tih kha kan rawn focus lang tel a ni e. Tichuan hun rei lo te ah Lengpui chu kan tum ta a, pilot ho te nen te thla kan han la a, an friendly in kawm an nuam a, an fel, an bula awm a nuam khawp mai tih lai te kha kan sawi lang tel duh a, tin an ni hian an tih tur ang ang te an han ti sawk sawk ang a, chumi hnuah chuan Lengpui atang hian Champhai zo tlang kan pan tawh dawn a ni. Awle kan video te a bul atanga tawp thlengin min lo thlir sak ang a, Buannel lam pan tur te kan ni a, tin Buannel mai pawh ni lo, Vangchhia te, Lalmanga nu lawm rawihna tih te, Satawm khua tih te hmun hrang hrang ka thei ang ang rih dil thleng pawhin ka rawn ti lang dawn a, chung ka zinna te chu ka rawn dah khawm dawn a ni. Champhai lamah kan thlawk dawn a, chuan Champhai kan kal kawngah chuan lui kan thlawk dawn a, hmani kan pilot an nia mi te pawh hi an chak chak an smart chaih mai a ni, chuvang chuan pilot smart thla te kan lak pui a, nuam kan ti hle a ni. Chuan hemi helicopter hian 30 minute in a vai khan an awm a, Lengpui atanga Champhai hi minute 15 in kan thleng dawn tihna a ni chu. See you. Chuan kan thlawk chiah kha Champhai te te atangin kan pan ang 15 minute chhungin chuan kan thleng dawn a ni. Tunah chuan Lengpui atang khan kan thlawk chhuak tawh a, Lengpui atang hian Champhai Zotlang kan kal tawh dawn a ni. Kan sawi tawh ang khan helai hi minute 15 chhungin a thleng thei a ni tih a ni a, chuvang chuan a kal man hla hle mai kan thleng der a ni. Kan hlim bawk a, kan han selfie kual bawk a. Tichuan Champhai atang hian Tiau lamah kan pan ta. Pute te'n min lo hmuak a, tichuan Tiauah kan han inhmu kawm a, Lalminunga te Mapuia kan ti a, tiang te chuan min lo hmuak bawk a, kan han inhmu khawm a. Tawpa tawpah chuan hei kan inhmu nawlh mai a Mapuia, Mapuia he lam lo hawi teh. Bite khan engmaw pek che? Khawi lam tang e rawn hawn che a? Nawlh nawlh mai e tiraw? Zawl khawpui e Bite hi chu fel thin tiraw? Nachang a va hre em? Tlangval rei man kan chhuang tawp aw. Aw. A chi tan kan chhuang. A that aw hei aw. Lalminunga tu maw Lalminunga kha? Lalminunga aw hei. Aw Lalminunga kan hmu e. Aw aw tha lutuk. Aw Burma an kai dawn ta. Tunah hian Burma lam kan thleng tawh a hei Pu Duvuta te ho an kal tawh a ni hi hei lamah pawh hian then chu an thu thap mai a khu khulai te khan aw hai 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 ah helai hian kal bawk a then aw hei nuam dawn tek e hei buanel kal tur hi a inbuatsaih nasa mai a hei van ah a rih hmel ve kha tunah hian India ka awm tawh lova Burma ka awm tawh Myanmar ah ka awm tawh tih kha kan sawi lawk a ni hei ka in a thut hle a a nuam dawn hle a ni. Hei hi kan thianpa motor CB Vuta motor chu a ni a, Land Cruiser Toyota ngei hian Buannel min hruai dawn a ni. A chuan pawh a nuam dawn tih a hriat hle mai, a nghahhlel awm ta. Tun atanga reilo teah hian Buannel lam panin kan kal dawn a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Min lo thlir zel dawn nia kan video te a chi hrang hrang ka rawn dah pawlh dawn a ni tun tumah hian. A va pawh dawn ve. A va pawh tha ve a. Hi mahnia sipai kem an lakna tlang kha a nih chu tower awmna Tiau sipai kem aw tha khawp hei tunah chuan kan zalen khawp mai helam chu a dap tunah tak hi chuan aw hei hetiang hian an khawm dan a nia helam hi. Tunah hian buanna lam pan kan tum avangin rih ah eng nge ni thiau ah min lo hmuak a kan kal tawh dawn a ni ta an kawng a ni a hei hi kan rawn ti lang zel dawn a tuna min lo phur tu hi Pu Vuta a ni pa hmel tha tak mai fel bawk si aw thianpa in kawng a te tulh tulh ang a khua pui lo tulh tulh ang a tihna a ni a tia. Tunah hian kan kawng hi a zuih ral raih dawn a ni. A tawpna phei chu ke in kan kal dawn ni tih kha kan sawi tawh a ni. Tunah hian Lianhna kan thleng aw hei Lianhna a ni e. He a tlang chu nawm hi tawh tlang takah hian awm ve nuam tak. Tiau nen hian in hmun chu an then zawm vek tawh rambuai avang. Hi Lianhna khaw hlui ve thung thleng leh ta a ni. Lianhna khua. Aw hei a lian hran a ni lo va mar chu hei lunglen thlak ve ang reng a hmanlai khua aw. Hma chuan Mizo tawng hmang duh kan tawng hmang an awm a tunah chuan an pem zo a Ngawn tawng hmang in an awm. Ngawn tawng hmang a Ngawn tawng hmang an awm tawh a nih chu. Ngawn hi Mizo ramah chuan Khiangte an ti. E Khiangte ho maw aw nih chu Ngawn tih reng a. Aw zanah tlei tlai te te tawp khan le. A va bon ve hei chu tawh milem ten biak an dah vek a ni hi hei eng maw tih kawtchhuah maw kawtchhuah lungdawh a nih kha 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 aw nakirah chhunah kan kal lem chu tawh hi hmun luah a ni e aw tikhan kan thleng ta hmun luah khua nichina hei tuna light kan hmuh hi hei lai ban an phun hi tuikhur lui luang kha an hmang a electric hemi khawchhung hian tangrualin. An in to telh vek thei a ni. An ngaihsan awm khawp mai. Aw buan nel kawng a lo ti raih mai kha. Hei tuna kan kal nei maw? Khian buan nel kawng hei a lo ni nghal a. Zanah kan lut mek a. In lo en zel dawn nia. Chhun lan dan te pawh a ropui lo tawh. He nawm dawn hi. Mipa mipa zin te chu. Aw. Mipa zin te chu inbual inbual ngai hlei nem tiraw umm nia. Helai hian kan bike hi kan dah tawh dawn a, helaia kan dahna chhan chu a bul mai hi lei min a lo nih tawh vang khan ke in heta tang hian kan kal char char tawh ang a. Motor an laih tawp na thleng ke in kan han kal phawt anga chuta tang chuan ramhnuaiah vek ke in buannel panin kan kal tawh dawn a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a. Tin, hmun buannel kal tur hian kan sawi tawng khan kan rilru kan pe a, kan hlim kan phur em em a ni. Kan sawi ang khan helai hi lei min chu a ni a, hei avang hian bike te motor te kha kal thei ta si lova, ke in kan kal phah ta a ni. Kan hnung lam atanga lo kal te tan erawh chuan JCB in hei hi a lai vek dawn a ni tih kha min hrilh a, chungah te pawh chuan keini pan pawisa te kha kan thawh ve a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia, hnung mite van neihna tur a nih chu. Tichuan kawngpui pel tawh hnu chuan ramhnuai panin ke in kan kal ta ngauh ngauh mai a, ngaw ngaw chhungah te kan lut a, kawng nuam tak tak lai te pawh a awm a, amaherawh chu kawng hriawm ve tak tak mai chhuk leh chho a kal ngai tawng tawng ang te pawh kha a awm ve a ni tih hnunga kal tur ten in lo hriat ve theih nan leh in lo in ready a, kawng kal te in theih nan in lo in la fit dawn nia tih lai kha kan sawi duh bawk a, a chhan chu Kawng chhuk deuh mai a kal a ngai a, kham a ni si a, i lum vaih chuan i lumna tur a thui dawn a, chutiang te vang chuan in fit a ngai ve a ni. Khamah hetiang a, tuna in hmuh ang hian lawn tawng tawng a ngai a, a thenah chuan kan chhuk leh tawng tawng a, chutiang vel chu kawng kal phung kha a ni a, a nuam vek lo a ni tih kha kal ten, kal tur ten in lo hriat theih nan ka han sawi fiah a ni e. A then lai erawh chu a phei ve a, a nuam ve tho a, Amar chu chhuk leh chho tam lutuk khan upa tawh tan chuan khup kha a na thei a ni. A tukah kei phei chu kal tur ka awm lo, paracetamol mum hnih ei a ngai ni. Chutiang khawp chuan na chhawkna khan min hneh thei hram a ni. Ka khup kha a nat tlat avang khan ka bai sawi sawi mai a, Pute te pawh chutiang bawk chuan keini pahnih khan kan tuar bik a ni tih kha kan sawi lang duh lawk a ni e. Buannel kan kal a, kan kal hnuin Buannel atang kan kal vang vang a ngai a, tichuan Lungloh tui an tih chu kan han thleng ta a. Chu Lungloh tui chu thawnthu ah te kan hriat angin sava te, ransa te reng rengin ah an hliam a, an thla te, sava thla te lo tliak a nih pawhin he Lungloh tui an inhman chuan an dam thin a ni tih te an lo sawi cham chi a, tin, mihring te pawhin an dampui a ni tih te pawh an sawi a. Tin, mithi khua kal tur chuan lungloh tui an in a, lungloh tui an in khan an hnung lama thil awm te an ngaih thin zawng zawng kha a reh thin a ni. Chuvang chuan mithi khua an kal hmain khang an thil ngaih te khang ang kha a reh theih nan tiin lungloh tui an in a, tichuan mitthi khua lam chu panin an kal thei ta a ni tih kha an han sawi bawk nen. Chuvang chuan keini pawh phur takin kan kal a, kan hmai te kan phiah a, kan in bawk a ni. Tiang chuan he lungloh tui hi kan ngaisang em em a, London thlengin ka hawn a, London ah pawh Pastor Pu Julian-a te ho thleng thlengin kan in a, ka fate pawn an in nghe nghe tiang chuan he lungloh tui hi a thleng thui hle a ni tih kha kan sawi tel deuh bawk a ni a. Tin a kal ho te kan phur a, kan intihlim thiam em em mai a, helai hmuna kan kal hi kan inchhir lo nuam kan ti a ni tih kha kan sawi lang leh duh a ni e. Dawn ka nuam lung lo tui. Aw dawn ka nuam lung lo tui. Hei hi a khur a ni a, hei lung lo tui. Aw tunah hian hei a thal mek a, ani pawh hian a in ve leh dawn a ni. Chuvang chuan a kal zawng zawng te hi damna kan dawn ngei ka duh. Umm. Hemi kal tur hi te hi kan lawk ang a thei ti hian hei hi a khur awm dan a nia. A mak tawp a khur awm dan daih te hi ih a ker a ker ni awm tak a nia mahse ker ni miah si lo hei hi lasi tuikhuah an ti nghe nghe ni lasi tuikhuah an lo ti a chu chu a lo khur tuikhur a lo siam a tikhan a duh piangin an hawn a ni hei hi aw hei hi zawng hian nia nia in mit te kha lo va in mit te kha aw lo tha phian mai thei nia tawh hei ti hian a luang liam reng a ni ka ha doctor khan tui vawt i in tur a ni a tia hei hi fridge a dah ni lovin original a fawt tawp lasi tui kan ti mai dawn em mi lasi tui khur tui kan in dawn a ni chu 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 engtin nge an ti kha damna ni lo khan enge a hming kha lunglo tui lunglo tui an ti a chu lunglo tui chu kan in leh dawn a ni. Kan chiah vang vang a. Ah. Thal tuk thal tuk. Ka lawm lutuk e. Hei hi a tam lutuk a. Ka dam huai ang. Ka hmet chhuak tam. Enge a kha kha. Tunah hian Buannel kan lut tep a. Helai tanga rei lo te ah hian Buannel kan lut a. Mi tam tak an kal hian helai hmunah hian camping an nei thin a. Puan in te an zar a. Tiang chuan an riak thin a ni. Chuan zingah an kal ta a Buannel an va lut a. Tiang chuan Buannel phul cham tuai maiah khan an va kal ta, chutah chuan lung lo tui te a lo luang a, chung te chu vawinia hian kan fang vek dawn a ni. Helai thleng thei a min siamtu hriselna tha min pe a, helai min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu kan sawi tak zet a ni. Awle tunah chuan Evi leh Adama thlan bul ah khanin chaw kan fak mek a ni chhun chaw. Chaw hi kan thlen in hmami hmun luah khua mi khan min chhum sak a, sa te min pai a tiang hian eh a kal ten tui takin puar takin in lungrual takin nuam takin hun kan hmang a kan eiin kan in a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a miten min duh sak a hetiang ang hun tha lutuk mai leh hun lawmawm an zarah kan kal thei a ei leh in tur thlenga min han pai mai hi A ropui kan ti a, tin he thil hi kan dam chhung pawha kan theihnghilh theih tawh ngai loh tur a ni. Aw hmun luah khua awm te thian tha tak tak leh unau ten ah min han kalpui ngei mai a ni a khu tunah pawh khuanin ih kan hmu a khu tih lam khu ih lungloh tui luanna lampang a kha a hnar lampang a ni i an sawi kha tiraw aw chutiang chu niin an sawi ta khu tunah khuan sakawr te pawh an tla dem dem a ni tih kan hriat kha an a peaceful sap tawng tak chuan a peaceful tih a ni a mizo tawng chuan mizo tawngin peaceful kha engtin nge ka han tih ang aw a hahdam thlak kan ti mai dawn em mi aw a thlamuan thlak te pawh kan ti ang chu aw te chuang chuan ti ta ila a fuh awm e helai hmun hi. a hahdam thlak em em helai kan thlen tawh chuan kan na te ah kan han kal a kan hah pawh kha kan hre tawh lo helai kan thlen tawh chuan kan hahdam sawng sawng tuman ka hah ka hah kan ti lo reng reng kan hlim em em vek mai a ni tih kha kan sawi tel leh duh a ni. Helam hi ransa ina an tlan thin si lui han tih ang a kha a nih chu aw chuan sawlai saw lung kan hmu a sawlai lung saw chawngtin let ina a venna kha tiraw aw a lo ni ta a ni saw lung pahnih kan hmu a aw. Chawngtin let in a veng thin ta maw he ropui hle chuan khi lai khian kan sawi tawng khan a puan tah na tlang an ti mai kha aw han tah ta a ni tiang vel chu lo ni zel a chuan he laiah hian kan kal thla a khu a dam a thlan a chunga khu zawl buai mai a awm a tah khuan chaw kan fak dawn a ni vawiin nia hian a dam a thlan a dam a leh heavy leh dam a kha dah kawp nia sawi a ni a chuan a bula mi chiah khu chawngtin leri thlan a ni e an ti ve leh thung a ni tiang chu an sawi dan a ni a aw mi tam takin hei kan hriat pawlh thin a ah hei hi evi thlan a ni a hei hi a dam a thlan a ni e tih a sawi kha. an awm bawk a. Nimahsela, ih chiang taka an sawina ah khan an sawi duh zawkah khan chuanin Evi leh Adama kha pakhatah an dah a, hmun khatah hian lian zawkah hian an chang a. Tichuan, Chawngtinleri kha he hmun hi a ni e tiin a thenin an sawi ta a ni. Chuvang chuan Vainia chuan ah kan han kal ve ta a, thil reng reng hi chiang zawk a hriat kan chak avangin ah eng nge ni thasengin kan kal a ni. Tin nuam pawh kan ti a. Buannel Buannel a va nuam em. Khawi Engmaw hmun hrang hrangah tiraw an ti tha hle mai aw tlang hrang hrangah cross hunna chang te an lo hria a chuvang chuan buddhist sakhua te chuanin min rawn chuh ngam tawh lo ang khu ah dama thlan te atangin a lang thei a sakawr aw tui khu kan hmuh ang khuan khu khu lai khuan lui luang aw tikhuan lui luang khuan a zawh chiar dup mai a ni kawi kawi tin maiin a zau tha sin hem hem a maw hei tikhuan ang a mi tak an hmuh ang chuan a nalh thei lo va. Aw mit chuan a cover zau zawk a maw hei e khai khui khai khui sakawr um khu tikhan sakawr kha khu lai khu sih lui kha ania eh ran an tlanna hmun kha tunah khan tui a lo kang vek tawh a nimahsela hei chu fur ah. Tui hi chu rawn awm leh turah kan ngai a chuan eh lung lo tui an tih kha January thla thleng kha chuanin a lo la awm kha a ni ang a chu hei nia chuan a lo kang vek tawh a hei hetiang zawkah hian maw eh he kha hma si eh a nih khu khu tui a lo awm a nih khu tawh a ni tak mai hei chu an tlan thin a kha aw ransa in an tlan lam kha hei lo ni chu. Tunah hian hring lang tlangah kan awm a kan piah lam saw ri dil tlang a ni dil ve thung kha aw hring lang tlangah kan awm a ni pawn khawp mai tiah tiah mai na buan nel a ni e. Hei lo zai ang. Kan zai laiin thli thaw lutuk a aw a rawn len thlu ta tawp mai a ni engpawh ni sela aw Buannel ram dai hla te sa thei a ah tlangah ngei mai Buannel a hla kengtu. Tlangah maw hringlang tlangah ngei mai kan han sa thei kan han awm hi kan lawm a ni. Aw a van van neih thlak teh lul em. Hetiang a hrisel tha kan han awm te ah hetiang ang hmun hmu thei kan awm te hi Pathian malsawmna kan dawn a ni. Kan lawm tak zet zet a ni. Sakawr te, sial te, buannel ah an lo awm teuh mai han hmuh hian A lunglen thlak tak zet zet a ni ka ti lo thei lo va, a nuam a, hmuh pawh an nuam a ni. An naute te nen an han inzui diah diah a, hnim ei tur an lo zawng a, mahse hnim hring ei tur mai kha chu a lo tam lo va, a dry lai, a ro lai a lo ni bawk nen eng pawh ni se la, an ei khawp chu an hmu zel turah ngai ang. Tiang chu a ni a, hetiang ang kan han hmu thei te Buannel hmunah meuh mai kan han kal a, sial te an lo ngam pa a, sakawr te an lo ngam pa em em mai han hmuh khan a ropui ka ti tak zet zet a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a ni e. Tuna kan hmuh ang hian keimah ngeiin heng sakawr te hi kan chul a, kan tuai vel a, a kan khawih vel a, an ngam pah em em mai a, min lohna reng reng an nei lo va, an tlan chhe lo va, thu an awih min ngaina em em khan an lang tlat mai a ni, min lohna an nei lo a te kha ropui ka ti a, tin thenkhat ina an sawi danin tui hetianga a zik zak a a luanna chhan hi ih Pathianin a siamna chhan hi an ti kher a ni. Chutah chuan ransa ho khan hetia lui ngil a nih chuan an intibuai thei a, amaherawh chu zigzag a nih khan an position kha a dang dang khan a awm thei a, intibuai miah lovin tui kha an tlan tlang thei a ni. Chu chu an inngeihna pawh chi khatah chuan an sawi tel nghe nghe a ni tih kha kan sawi lang tel duh bawk a ni. Ti ti heti tak maia sakawr te an ngampa mai leh kan va Eng nge ni kan va khawih mai thei teng te kha a ropui a ni. Sakawr tam tak te chuan khawih an duh lova, min khen ten lo tum mai thin a. Chutiang chu a ni a, hmun thenkhatah chuan nimahsela helai sakawr hian khatiang kha an pu lova, min khen tum pakhat mah an awm lo. Kan duh ang tawk khan kan chul a, kan tuai a, kan khawih vel thei a ni tih laia kha kan sawi duh a ni. A mak ka ti tih mai loh chu sawi thiamna ka nei lo a ni. Hei hi eng par maw? Dairial maw? Dairial Mizo faten dairial hre lo tak tak kan awm ka ring a. Chawngtin leh i puan tahna tlang te kan kal a, tin hringlang tlang te kan kal dawn a, Adama thlan te pawh kan kal dawn a, a vaiin rawn dah lan kan tum a, min lo view sak vek turin kan sawm cheu a ni e. In zavai chungah lawmthu kan sawi a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se, buan nel kan kal thei hi kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi nawn leh a ni e. Ka lawm e. Buannel kan thleng ta! Ni 14 February 2024 V-Day V-Day Valentine's Day ah e kan van van nei teh lul em Valentine's Day a Buannel kal thei a kan awm hi kan lawm hle ni viewers te in zavaiin heng hi in lo hmuh ve kan duh a kan theih ang tawkin kan rawn cover dawn a ni a bul atanga tawp thlengin min lo en sak zel dawn nia kan lawm e. Hello hello le lo kal diah diah ru le Awle hei zo tui thiang dik tak in dawn. A pot sar sar. Tui em? Ral do tura a chhan khan tui in tir khan kut a in leh hetia A dawt a dawt. Dawt a dawt in khan ral do tur khan an kal a mi khan e a chhan khan maw kut a in lo pawh kha ti tur maw. Ka Bible a kha. A dawt a dawt chu an tir tir leh vek a. Tia kuta in kha ral lo tur an thlang. Ka lo ti dik a nih chu tru ka ti dawn leh aw. Le han in teh u. Han in sap sap teh u. Aw a dai in a vawt tui lutuk mai hi. Heti em em a tui vawt tui chu. Aw tui lutuk tui lutuk. Va in ve ru. Pu Tete. In rawh e i kai zo lo palh ange i ngei ngei rawh aw hei hi damna lui a nih hi damna lui aw damna tui damna tui a hming pakhat chu aw zabila zabila a tui em aw kha kha ni mai sin aw a vawt tha sia maw tui lutuk tui lutuk. Chang chuan kawng zim te te ten kan kal a kawng hi zau deuh deuh te ania zim deuh deuh te ania tuna kan kalna chu a zau eh a zim. Thang hi tiang a awm a chhak lampang hi dik deuh. Lawn chhoh deuh lai hi maw. Vel hi aw. Lawn. Lawn mek. Aw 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 khi lawn chho nasa mai. Aw aw aw. Buannel kan kal zova tunah hian kan haw leh mek tawh a hmun luah panin kan kal leh mek tawh a ni. Tichuan bike in kal a ngai a kan tih tawh kha bike a kal chhung te pawh hi lo rei ve a chuan tunah hian hmun luah kan thleng ta a ni. Buannel kan bye bye thei ta Buannel kan kal a hlim takin hun kan hmang a tichuan helaiah hmun luah khuaah mami te chhungkua in min lo thleng a zanriah tui tawk min ei tir a chu mai ni lovin Buannel a kan ei leh in tur te min pai a tiang khan hun nuam takin min hman tir a ni tichuan hmun luah khua hi in tam an ni lova nimahsela an tangrual em em a ni tih kan sawi leh duh a an tuikhur hmang khan electric light hi An ti eng thei a, an chhi eng thei a ni tih lai kha kan sawi duh a, an ropui tak zet zet a, ih khaw tang rual tak an ni tih lai te kha ka sawi duh a ni. Tuikhur hmanga light current siam thei an ni, an ngaihsan awm hle a ni. An khua lah a nuam a, a tlang a nuam a, a mihring te pawh an fel a ni tih kha kan sawi deuh duah duh a ni e. Awle, inzavai chungah lawmthu ka sawi a. A dang pawh lo en zel ro hmuhnawm in ti ang tih kha kan sawi duh bawk a ni. Hmun luah khua kum sangkhat kum 32 Jubilee sangkhat 876 atangin an lo luah tawh lo nia hei lo rei ve hle a nih hi umm a lut tawp e hmun luah khua. Field an nei bawk a bar chuan field hi a lian lem lo a he lamah hian school an lo nei a hei chu umm in hi a tam lo va in 30 vel an ti an tang rual a mahse aw an inhre vek a kha kha hmun a nawm phah chuan helai hi field te reuh te an nei bawk a helai hi tawngtai na tlang angin tawngtai na hmun an nei a nih khu khawm dan. Ang takah mai khan biakin an lo nei bawk a hei chawhte chawhte khua a ni chawhte hi hei helai atang hian kan tlan phei ngar ngar a chuan hei helai hi kan lut phei a chuan sawlai sawn kawt chhuah a lo awm a nizan khan zanah kan tlan avangin. Ah kan la puat puat a mahse duhthu sam lo va chhunah ka lang ka tia hei hun ka hman leh ta si lo va hmun luah khua kha ti hian kan lut ta aw chawhte tawng khan phei zar zar Biakin hi tlang takah te hian an lo nei nghe nghe a an biakin hmun te hi nuam em em a biakin atanga thlir chuan an khua an in ang kha a lang kim deuh thaw a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a an khaw tlang te hi a nuam a view a nuam em em a han thlir vel te hian a nuam em em a ni tuna kan thlirna lampang hi eh Buannel kawng kha a ni awle hei hi hmun luah khua atanga ka rawn lak kual a ni e Buannel kawng tih te kha hei kan dah leh a lunglen thlak khawp mai. Hei hi hmun luah khua a ni a zingah kan rawn la zuai ni hi kan kal hma aw khi lai khi kawng. E khan va chau tawh awm ve a. Chau lutuk tawng pawh tawng peih lo. Chauh hmel tawh hle mai hei. Kal hma hma in tiraw. Kan naute pali zo. Ani maw a ri thin maw. Aw hei tunah hian len an deng mek a, sangha an man dawn a tah khuan len an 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 zar len an zar a nih chu len an deng dawn maw ka tia an zar zawk a nih hi aw len zar vawi khatna hmuhna pawh a ni ve maithei a len hi kan deng thin a an ni chuan an zar thung a ni aw len khang zar maw. A mawi zia hi en teh the most beautiful an tih hi. Tlaiah rih dil kan va lut zawk a lenkhang te an lo zar a khang te kha an sangha man te kha min lo pe a a zan a zan hian sangha te kha kan ei nghe nghe a ni. Hei satawmah tunah hian kan thleng a satawm chu ka thianpa Vuta CB Vuta a ni a an a pianna khua a nia Zorimo International khan tum khat Tahanah concert kan neih tum khan helaiah amah hian min hruai vek a a pa dam lai a nia pa te nen thla te kan la ho nghe nghe a hei an in nia lai te hi a nuam em em a nia an in te hi chuan khilai a hnungah khian biakinn a awm a e saw naupang lo kal chep chep mai. A nuam em em a ni lai hi. Rawngrawihna hmunah ka kal ve a, thianpa CB Vuta zarah liau liau helai hmun ka thleng thei a, ani hian a motor in engkim min provide vek a, Lalmanga nu lawmrawihna piah lamah hian Buannel tih te min hruai a, hei te Btea nen maw kan pathumin a bik takin keini thian hi kan in close a, kan induhsak a ni. Tih lai kha ka sawi duh a, tin duhsak hetiang anga duhsak tak maia min han hruai te, min han kalpui te Mizo history ih ngaisangtute an ni a, kei pawn ka ngaisang a, chutiang anga kan thil hriat te a taka min hmuhpui thei a kan awm hi ka lawm tak zet zet a, Pathian chungah leh Pu Vuta te chungah te, Pi te te chungah te lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni tih kha kan sawi leh ding hi e. Lalmanga nu lo zawl. Lalmanga nu lo zawl aw lo lo ziak thlap a ni hei te pawh i fiah leh sela te rawn a kina a tha reng reng tih loh ai chuan. Tunah hian Lalmanga nu lawm rawihna enkawl tupa in amah a lo enkawl a hei tiang hian ih engtin nge ni a lo roh em em mai a kha hmun ngei maiah khan ih farm a siam a hei tunah hian thei Chi hrang hrang a phun bawk a, saw lai atang chuan zawngtah pawh tam tak a phun a ni tih te sawi a, serthlum thlengin tiang hian khi lai khi nichina kan view na kha a nia, a zau hle a ni tih kha kan hriat a ngai a, a tak tak thawnthu an sawi a kha takin kan hmu ta hi kan lawm kan lawm tak zet zet a ni, hei tunah hian a thlamah te khan an leng ang a eng nge ni. Lalmanga nu lawm rawihna kal te selfie kan han nei lawk a ni e. Buanel lung tak tak nei chu maw nizan ah kan kal tang ka lo hawn mi nia. Hei hi Buanel lung min rawn hawn sak a, Buanel lung hi London thlenga ka hawn tur a nia ka dah vang hei hi ka lawm lutuk aw. Thank you. Engtin maw? Lian deuh te khawhlui, lian deuh a dar thu rukna te tiang te kha kan va kal a ni. Rawn khawp mai hei kan in sawti lam zawng zawng sawn imin khan kan fang chho tawh a, vawiinah India lam kan han fang leh char char a. Buannel kan kalna kawng te pawh khi lang vek alawm. A va han turu ve tlang khip ah khan a nih khi a khi aw buannel a lo lang reng a nih hi chhip a va tha ve aw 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 aw. Tichuan kawtchhuah ropui an tih vangchhia hmunah chuan kan va kal leh a. Chuan helai hi tuai sial te inchaina an tia hei kan ti leh ang. Vangchhia kawtchhuah ropui an ti a, an lungphun tam tak te chu kan va thlirin kan va en a, a ropui ngei mai. Hmanlai pi leh pu tena ah an thil ziah tam tak mai an sakah thlak zat te leh eng eng emaw chhinchhiah tlaka an ti a kha an lo ziak hlawm nghe nghe a, tuna kah hian kan tlan luh ti hian kan tlan lut ta a, gate ropui tak mai chu i hmu ang a, tichuan khami chhungah khan kan lut phei dawn ta, chu chu kan kal dan a ni a, motor in a inkhal luh theih vek a, helaiah hian motor kan park ang a, tichuan vangchhia khalai kawt chhuah ropui a chhung kha kan va luh chilh dawn ta a ni, nichina ka rawn dah lan ang khan ah tam tak ka fanna te ka rawn dah tawh a, tuna mi hi chu. Ah tlem a zawng a kal te kan kalna te khatiang kawnga sazep khua te kan kal tlang a tikhan khaw hrang hrang te kan kal tlang avang khan heng te kha ka rawn dah kual a ni e. Tikhan kan hmuh angin buannel te leh ka zinna chi hrang hrang hmun hrang hrang kha ka rawn dah thei ang ang ka rawn dah a. Chuan tuna kan hmuh lai hi Tiau lui kha a ni a, Myanmar atanga Mizoram lam luhna tur khan leihlawn ah kal an phal lo avangin tiang hian Tiau ah khan kan inkhalh kai ta thin a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, khilai kan zin chhunga min lo duhsak tute, Pu Vuta chhungte ah an chungah kan lawm em em a, anni pawhin lunch tui tak mai, chaw tui tak tak te, chawhmeh tui tak tak te min lo siam sak a. An chungah kan lawm a, a nu pawh lo hriselin lo dam reng sela kan duhsakna a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a nia. Tin, malsawmna tam tak lo dawng tur pawhin duhsakna kan hlan nghe nghe a ni. Awle, rih chhunah kan kal dawn a, rih a kan tur dan te kan rawn dah lang dawn a ni. Heti hian rih dilah hianin hemi vawikhat round na man hi India pawisa cheng zanga a ni a, kha kha thawh khawm chuan tlem te mi pakhat tan za ang vel ah ngai ta ila eh hun kha nuam takin a hman thei a ni tih kha ka sawi duh bawk a, tichuan a tlangah hian sipai an awm thin a, chu chu tunah chuan mipui sipai ten an la tawh a, chungte avang chuan mipui te hi kan zalen em em a, tiang chuan rih dil ah te kan han kal kual a, lawngleng ah te kan han chuang kual ta vel a, hun nuam takin Kan hmang a ni tih kha ka sawi duh bawk a, kal ve duh te in awm a nih chuan cheng zanga in lawnglengah a chuan kual thei a ni. Tin a tuiah hian a chen theih bawk a, tiang khan keini pawh tuiah te kan cheng a, lawngah te kan chuang a, hun hlimawm tak kan hmang a ni tih lai kha kan sawi duh bawk a. Tin la kal ve lo in awm chuan han kal ve rawh u, nuam in tih ngei pawh ka ring a, a lunglen thlak a ni. Rih dil te a chanchin kan hria a, kan lo chhiar thin a. Mizorama dil lian ber chu rih dil a ni a, Myanmar rama awm tih kha a ni thin a, tunah chuan khang hmunah te khan a takin lawnglengin kan han chuang ta ngei mai te hi a va ropui em, malsawmna kan van dawng nasa tehlul em. Tun hmain hetiang hian a zalen ngai lova, tun hnuah chuan zalen takin hetiang hian hun kan hmang a ni tih kha ka han sawi tel leh duh a ni. Tin, Buannel pawh chutiang bawk chuan Buannel te pawh History ah kan lo hre thin a, mithi ten mithi khua an kal hmain Buannel ah an chawl lai lawk a, tiang chuan lungloh tui an in a, lungloh tui an in hnu khan an hnung lama thil awm te an ngaih thin te kha a lo reh a, tiang chuan mithi khua ah chuan ridil lam tlangin panin an kal thin a ni te an ti a, tin Buannel a kan kal khan hring lang tlang an tih te chuan Kan han fang ta a, a tlangah te Buannel Ramdai lungtilengtu tih hla te a hu hovin kan han sa te kha a nuam em em a ni. Engkim mai hi Pathian hian a va han rel fel em. Hetiang anga ka zin kawng te min kaihruai a, duhsak taka min kaihruaitu CB Vuta leh Bitea, Pu Tetea leh Hmun hluah khua a min lo duhsak tak tak tu te leh Zokhaw thar a min duhsak tu te, Tiau lama min duhsak tu te an zavai chungah lawmthu ka sawi tak zet zet a, chutih rual chuan YouTube lama min subscribe tu te leh min view sak thin tu te, min lo like sak thin a, then phei chu comment te pawh min pe thin tu te pawh an ni ang, min lo share darh sak thin tu te pawh in zavai chungah lawmthu ka sawi duh a. Inzavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Tin video dang hmuhnawm tak tak te pawh la rawn tih zel ka tum ang a, chung te pawh min lo thlir sak zel tur leh min lo share darh sak zel turin ka han sawm bawk cheu ni e. Tin min la subscribe lo te in awm a nih chuan khawngaih a min lo subscribe turin ka han sawm bawk cheu ni. Tin hemi. Kan tur hnuah hianin Hnahlan khua kan va tlawh zawk bawk a, heng Hnahlan khua te, an winery siamna hmun te thlir thei leh tlawh thei a kan awm te pawh kha ka lawm tak zet zet a, chuvang chuan min kaihruaitu Pathian hnenah leh ka YouTube channel min lo hlut saktu zawng zawng te leh ka zinkawng min kaihruaitu leh min tawiawmtu te inzavai chungah lawmthu ka sawi Lalpan Tam takin malsawm cheu se la, malsawmna in vur cheu rawh se. In zavai chungah ka lawm tak zet zet a ni. Tun atan chuan mangtha bye bye vek ule tih kha kan sawi duh a ni e. Ka lawm e. Hei zawngtah ka lo leh mek a, zawngtah hi kutin ka lo a nih chu hmawlh a hawlh ngai miah lovin hei hi kan thiannu. Zaithiam Mapuii Trinity te huan a ni tih kha kan sawi tel zauh ang e, kan zep ang e. Hei chawlhni ah kan leng a, an zawng tah a pa te a nu te nen min lawhpui a, tiang chuan an huanah hlim takin hun kan hmang a, hetiang ang thian tha a ka nei te hi ka lawm a, tin chapchar kut te March ni khat 2024 a Ka han hmang leh thei zel mai te pawh kha ka va lawm tehlul em tih kha ka sawi leh duh bawk a. He ka channel tun tuma ka video channel rawn dah hi a thui deuh a, min lo hrethiam vek dawn nia. Engpawh ni se ka 2023 leh 2024 thlenga hemi Mizoram ka zinna te leh London ka letna thlengin ka rawn dah a, heng te hi min nin sak lova min en sak a, a tlawmngai taka min lo thlir sak thin tu te, min duh sak tu te in zavai chungah ka lawm tak zet zet a ni tih kha ka han sawi nawn leh duh a ni e. Kan la rawn dah tur te pawh in lo la thlir zel ang a, hei Mosual te pawh kha ah part kan la ve a, heng te pawh kha ka part chan te pawh hi in lo thlir duh nih chuan khawngaih takin min lo thlir sak rawh u. A hmuhnawm viau a ni tih lai te kha kan sawi duh a, director pawhin a thiam a, tin a chuangtute pawh an thiam khawp mai. Kei erawh chu scene hnih vel ka rawn lang ve chauh a ni a, i beisei a sang lem lo ang keimah lamah chuan mahse a dang erawh chu en tur a awm a ni tih lai kha ka sawi duh a, in lo thlir hram hram ang a, apps ah Runmawi apps ah an rawn dah dawn a, tah chuan a duh duhin In lo lei anga khawvel hmun hrang hranga Mizote leh hnam dang te pawhin an en theih turin tin sign language te pawh he hmunah he film ah hian sign language pawh a tih vek a ni a chuvang chuan tawng thei lo te tan leh bengawng te tan pawh sign language atang khan he film hian enge a zirtir a enge an tih tih kha in hre thei vek dawn a ni tih kha kan sawi lang tel leh duh bawk a ni e khawngaihin in lo view sak vek dawn nia. Mosual film hi zirtir tha tak nei a ni tih lai kha ka sawi duh a, tunge Mosual zawk niang aw, pathum lai nge nin aw pahnih lai tih te pawh kha mi ngaihna khan mi ngaihruatna te pawh kal ve a, chungte avang chuan guess mai lovin i guess a kha dik em tih en nan nangman Mosual film hi i lo lei a ngailo en ve dawn nia. Awle, Mizoram ka cham chhunga hun tha tak mai leh hlimawm tak mai min hman tir theitu Pathian hnenah lawmthu a hmasa in awm se. Chutih rual chuan ka nu leh ka u leh naute a bik takin ka farnu Lalmuanpuii an ni tena Zalen tak maia hun thawl tak mai min hman tir thei a, min siam avang khan ka lawm tak zet zet a an chungah lawmthu ka sawi a. Tin, ka thenrual tha te, min duhsaktu te in zavai chungah lawmthu ka sawi bawk a. YouTube lama ka subscriber te in zavai chungah lawmthu ka sawi bawk. Tin, ka phu loh malsawmna citation tha tak tak leh memento Tha tak tak te, ka dawn theih phak a ka rin ngai loh te, ka han dawng thin kha ka lawm tak zet zet a ni. Pathian chunga leh in zavai chunga lawmthu ka sawi tak zet zet a ni tih kha ka sawi duh a. Tin video hi theih anga tam rawn dah chhoh zel ka tum dawn a, min lo hlut sak thin a ni tih ka hriat pawn ka lawm a. London ka thlen leh thleng pawhin Hetiang hian ka theih ang ang ten video ka rawn siam a, chungte min lo hlut sak a, min lo la thlir sak zel thin tute in zavai chungah lawmthu ka sawi tak zet zet a ni. Lalpan in zavaiin malsawm cheu sela, hrisel tha in lo dam reng rawh u. Video tha tak tak kei pawn rawn dah zel ka lo tum ang a, min lo en sak zel dawn nia. Awle, tun atan chuan in zavaiin. Ka bye bye dawn cheu a, next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia, tun atan chuan bye bye vek ule, bye bye.